ni tin isua nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chebai kan buk le vek cheu tukina chuan Pathian ropuina in hlauhna ati bo ti kan ngai thla ho le don ani ani chuan an hne na rin tlem te u enga nge in hlau ati a chu mi hnuwa chuan a thowa thli te le dil te chu a hawa tin alore ta thuap maya tin mi te chuan mak an ti hle a he mi hi enge ani thli le dil lam po ina thu an oi hi an tia mathaya bungria changsom ni paruka changa changsom ni pasari achang chuan I thunun thei pia lam thil I tong china chung huna chuan Pathian ropuina lo clear tlat zok chinang che chu Pathian chi bai buk na ani a shing nu na thlichia in alo chem chang che a do let na that takani inuna thlipui alo tle a ishi sel na alo tlahniama ikop puin arin omlo san che in du thlan na siam ngai khopin I oma ilung oi lo donem nge Pathian ifak lui tlat zok don thu thung thara en ton tur that tak mai kan hmu a Galilee dila isua chu zirtir tenen longa an chuanga Galilee dil chu dil zau tak mai thli po voile khata lo thok thut chinani iswa hawa han chuan lai chuan thli alo thok le ta phut mai renga mathaya bungriat kan chhiar chuan dil chu na satakin alo phone ta a chuti chuan tui phone in long chu avur hlup maya ani ero chu amu hila tin a hne na an lo kala an kai thowa lalpa min chan himro kan boral don hi le an tia long chu a in the na sa hle a ma se iswa chu amu hil tlat si thamuang takina oma alung ngai lawani ma se zirtir te ero chu an chi ai to hle ani iswa nan hne na rin tlem te u enga nge in hlau atia chu mi hnuwa chuan a thowa thli te le dil chu a hawa tin alore ta thuap maya tin mi te chuan mak an ti hle a he mi hi enge ani thli le dil lam po in athu an oi hi an tia mathaya bungria changsom hi paruka changa hi sari chu thil thleng chu iswa zirtir ten mak an ti hle a hun reilo te chung chu iswa khatunge ani an thei hil manani khwarel thil le zela po a thil ti theina alan tir thei kha hlauhna an ne zong te a bo veka Pathian ropui zia an shiat pha ta ani an thil ton khan Pathian a faktir lo thei lo zo kani Pathian fakhi shing nun longa kan chuan po a nun kong dik iswa lam kan hoina tur kong alo ni tlat thlipui chuan anam sok thei che in tuipui atlak hlaum khopin asiam thei che a chung ai po chuan thlina tak mang an na le thoi pik na thlen tu chuan Pathian lam hoitir che in ama lama ilong chu kaltir zok nge che sela kawanti em ngai thatu du tak he shing nuna hian eng thil tenge I hlau le eng po ni ro se iswa nen longa in chuang ani chuan I hing ngai lawang leilung le achunga om zong chunga po thu anei sia vo in ni hian inuna thlipuin in tin nge Pathian lam a hoitir che a eng tiklai khan nge thlipui chuan Pathian ata a hoi son tir che he zo na poimo takhi lo in zot la vo in ni hian ishing nuna iswa longa chuang ani chuan I hing ngai don lo ti shi chungin iswa lo kai tho chinang che ngai thatu zong te kan thungai thlak te lalpan kan za tan mai min som sak cheu lo se amen Mangai na vangin kaloma Mangai vangin
to